Thil makle hlauhawm episode 40 Lawrkhawm tunlai hrileng COVID-19 awangin mitam takin harsatna kan to ka sutiang kara chuan in hun hlutak mai ka video ennan in hun in lo man thin awangin in chunga lom thu ka soya kan chu awa na renga social distancing kha lo ngai poimo ila suti rual chuan lo in en kol thaula lo him zelang che YouTuber at Thil in ti chuan a omna hnuai basement a chuan thom mai ni lo phun ri hi voi tam tak a hrefo tamaya zan khat chu heng a thil hriat te hi fia turin in hnuai lama chuan a zuk chuk thla a thil zuk mu chu a bei sei ang chu ani arin om chia lo ani. Hello? Hello? Okay. I heard something. Nothing? Is anyone there? Whoa, Jesus! Hetia thil che an mu chia chu man mo tak chuan he basement atang hian atlan chuak ta ani he thil thlen hnu zan rei to lama chuan in hnuaya bok chuan phunri hi a hrele tamaya hetia phunri an hrele chu ama a thil lo ton to te chu aril ruwa lo lang ngalin fia lo chu tikin a hrebok si lova hlau chung chuan kalpo kal thangam to lo chuan in hnuai chukna atang chuan an en thli thlai le a chuta thom ron omin thim jing atang chuan mi hring thla ni om tak kal phei lai hi thim jinga chuan aron lang theia. I heard some noises again. Hello? Alo hlau sa to nen thla an hmu le chia mai chu rang lutuk chuan atlan cheta ani anuwa asoile danin he in atang hian man mo takin in suan chuakin indanga a omta ani hetatang hi chuan thom le phunri ti vel a hriat ngai to lo thu asoi nge ani. Ghost Hunter to sa uchi hian live streaming ngatin temple rang an ti te hospital rang tele mental asylum te chu afang kwal thina heng athil fia na hi africatv.com le a YouTube channel lama a live thina ni tuna kan en mek school rang atlo na po hi live streaming mangin mitam takin an lo en ani he school hi elementary school Enchilada South Korea muna omni in kumsom ni do tho chung chu lua to lovin alo om to nge ani hun rei po a om ma chuan thom dang lam tak mai hi a hreta ngal maya heta hi chuan aril ru lati pau khowin ma se hemi atanga hun rei po aliam ma chuan kongkhar in khari ni om tak hi aron rile ta thuai maya he thom an hre chi chu man mo lutuk mai chuan pon lama chuan atlan chuak ta ngal ani. 뭔 소리야? 와, 잠깐만, 나 진짜로. 잠시만요. 잠시만. 와, 이씨, 안 돼, 이씨, 무서워. 와, 이씨, 안 돼, 이씨, 무서워. Ma se lai fa lo en tu tengen na awang chuan in chunga bok chuan alut le ta a thom hriat na lam te chu an en kual le a chuta dokan potol ri ni om tak hi hrele in chung atanga thil engomoni ron ta thalai hi a hrele ta boka he thom hi tur zo lo le in atlan chuak le ta ani. 소리 나는, 어?
뭐 아버지 야이씨 in ti huai chop le in thin rim na nen chuan a voi thum na tan chuan an lut le a reilo te ba ka om man lawang tia chuan thil kal phe zok a mule tamaya rang lutuk chuan atlang chuak le ta ani ti chuan kong khar pui hallway a chuan camera chu kamin he thil tri bai om zet hi alo la fu ta ani 뭐야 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 아씨 뭐냐 사람이 지나가는 듯한 그런 거 모습을 스쳐 지나가듯이 봐가지고 mel mak tak main bang phen atanga aron bi lai hi alo lang theia he thil hi voi khat mai ni lovin mun ni laya alo lang thei bok ani chuta a voili nan he thla vodo chung chuan an lut le a chuta second floor a thla ni om tak ding lai hi a han mule tamaya a huai sen na in atlin tangang lo ani yange tre chul chung chuan he building hi a chua san len ta ani 썩을 잡고서 나와봐 나와보라고 잡고서 나와봐 아이씨 우와 어머니 go center kan tiang te hi huain pau kho viau ma sela tor thei lo chin hi chu engmo chena hi chuan an lo nei ve thauti chu a chiang viau ome YouTuber Texrexi mi maksak tak mai ni in phone technology chu a that lo kum tam tak alo en chin towa a bikin Samsung Galaxy series tele iPhone ho chu a thlur bing deuh bi ka heng phone te hi thil chi rang mangin ati chelai hi kan mu thei ome heng te hi ama YouTube channel lama mu thein an om hlom ani tun truma po hian a phone thar iPhone 11 Pro chu a that lo en chin le atum ani tun truma hi chuan a ma mi anglo devin mun hlatak mai Nevada thaler mun darkar sari te mewa tlan nga ya hla hot spring anti muna hian akala he hot spring a hian drone manga chi atum ani he hot spring hian ming pani nain Diana Sponge Ball emo The Devil Squadron ti te poin an soibok thin ani avoi khatna tan chuan a phone chu an chia thil chu ani dan turpa ngai chuan kalin a phone thar chuan tui chunga thil omte chu chemi lo chuan thla chu an la kuala avoi ni nan a phone thar an chia le chia chu thil danglam takri hi alo record fuwa Textrex chuan a phone in hlauhawm ri alo record fu chu makati in ati hril hai zok hial ni in asoi ani he hlauhawm hi arap thlak em maya he hot spring a hian mi tla hlumin chung tla hlum ta te thla hlauhawm chu ani thei mayangem a phone voi khat chiana engma thleng si lo kha a voi ni chiana a hetiang thil an thleng hi mak ati em maya hot spring tuma in chia nangam lo tura le ngal
thom an hria chu mak ati hle ani he thil hi Facebook lama Jennifer Major 14 in ti chuan posin Jennifer hi Eagleness Hotel Quincy Illinois muna manager na thoklai ani he hotela thok then khat te chuan thani om tak hotel hola an hmu thin thu te an lo soi to thina chuta housekeeper in athil da khom na a athil da that then khat chu alo bole dai thin thu a soi ani Jennifer chuan thil om dan chu CCTV footage lama chuan achan alo om miel takin ti in an en leta chuta he thil dang lam tak mai hi a hmuta jok ani hallway kil topa elevator atang chuan no pangthani om tak rang taka ron tlan chuak lai hi alo lang theia chuta thil da na phena chuan ding zokin rang tak chuan a le le ngal ani ama a thil bo an ti tenen khan in kung kai na an nei thei mai angem TikTok user Paris Sedo tia ming in vu chuan jing ma tak maya hian a thian nai vai tak boral than chu tloin akal ma deuh bok nen thom po chu are em maya chuta ral khata treu chhum jing chuai kara chuan mi hring kal lai hi awa mutamaya asoidanin hetia thla ala kwal ma hian than mual hun ran te chu afang kuala tuma an om lo thu le a hmu lo thu a soi nge ani chuti ani si chuan ral khata mi hring kal lai a hmu hi tu chunge ni ta ang thalam ani thei mayangem nge he thlan tlo tu he thala tu ina a hmu si lawa local vezo niyang le mi pakhat hian in hnuai basement generator room a hian thla ala kuala alan ang hian basement hi athimin generator chu ari chur boka he thala tu hian lau nei ni om tak chuan room chung kiltin mai te chu thla ala kuala chuta room chung pindan pakhata thla ni om tak kallai hi avala fuwa he thla hi bang phena apil bo turlai ni om tak hi alo lang theia nge he thil hi camera light in a chun hlim thla satlia zo niang le mun pakhata hian police officer pathum hian an report don bo zuin an thil soi chu an thli thlaya police officer pahnih chuan an hma thiam chin chu torchlight chuan chhun kualin eng thil nge om ti chuan an lo thli thlai meka chuti lai mek chuan an zinga pakhat chuan video camera chuan thla hi alo la kuala zan athim deuh to bok nen he camera ina alak hi a chiang lutuk lo nge ani chuta camera ma tak maya chuan eng thil emoni hi ron lang thutin he camera keng tu hi eng tin nge ati ti chu hriat lo ma sela he police officer hi ni ko hrelovin alo om ti hi camera in alo record atang hian a hriat thei ome a thian te pan hi hian ron bia in a chang tamia lo maya chuta leya amureng lai hi ron mu in an ron johnson ta ani eng thil nge niya in hriat vele tha ai ma chuan misual emo ramsa emo alien kan ti lam hi a ang deuh jok mai in alang ani Right here, I don't know, it's really quiet now. You guys got the other camera, right? Say again? You guys got the other camera, right? Yeah, we're rolling. Okay, I'm just gonna go back in over here where we saw it the first time. Yeah, we're busy. We got rustling in the bushes, but nothing. He's on the ground. Holy fuck! Shit, fuck shot here, everybody. Help him up, help him up.